Maina kan zirlai tu chapter 12 ania atoms chungchang zirdona chapter 12 a hian atoms ni phungte engtin ngan hu chu dan ti ho jong jong kan zir turania lekha bu chut lui lama khan chuan unit 8 kha ania kha lekha bu lui mang kan lo om tak lawin chuan a chut thara khan chun chapter 12 hi ani atom kan ti chuan atom kan ti hi element a unit te theiber an ti theianga high school lama te kan zir tonga chunga chuan atom chunga chuan enge om kan ti chuan electron te proton te neutron te an oma khang ho kha kan zir nil toin arin oma chuan 1897 khan J.J. Thomson khan atom model hi aron pho chuaka experiment a be atangin chuan chu Thomson model atom a chuan hetiang shape hi nia spherical shape kan ti chuan hei ball mum ang mai khania chu ta chuan atom zo ka hi chu positively charged sphere kan ti kha chu positively charged ani chuan electron kan ti kha ti hian a om ve pheu ani heta alema kan huang hian electrons te kha donfo angani deuh ber chu donfo amu adum kha electron no ni ta se chuan abak zong athum kan thin lai ang kha positively charged ani amai ro chu Thomson model atom hi tlemin adik fam kim lo dewa chu wang chuan ming pakhat hi soitelila plum pudding model antia pudding a plum mu khatia on spot zeu anga khan an soya chu wang chuan aminga Thomson model atom ti mai pelama plum pudding model tin an soi thin ani chuan Thomson model atom hian atom ni phung dik tak kha ala soi fia chiang che lawa a sei pate kha chu wang chuan hei heta kan huang hian it could not explain the origin of spectral lines in the form of series as in the case of hydrogen atom a hian spectral lines kan ti spectral lines class dot le te kan la en chozel tura ngai la spectral lines kan ti chu hydrogen atom khan radiation emit thina ni kha radiation emit kha en chiang tai la spectral series an tia eng light wavelength sang nei kan ti ang chi kha aron chua thina chu I explain thei lo ani chuan it cannot account for the scattering of alpha particles through large angles as in the case of Rutherford scattering experiment. Rutherford scattering experiment hi hemidut le hian kan explain don thowa Rutherford scattering experiment da experiment kha ashil fia zo chi alawani ashil fia lo dan te for Rutherford experiment chain kan soi chautura ngai la alpha particle kalve la kha atifia zo lawani a soi fia thei lawani chuwang chuan Thomson model atom atang khan Rutherford experiment kha aron om chawa timei teang Rutherford scattering experiment ta chuan hetal lema kan huangina lemhi kan explain deu anga lead cavity dia lead bomb chunga radioactive element kha anda ani radioactive element kan ti chuan element chisang sang om theyanga uranium te bismuth te hemi experiment ayan chuan bismuth an manga ti chuan khang ho khan an ma nian om tup khan element dang anin transform theni chu mi anin transform rol che chuan particle enge frequency sang tak nei kha an pechuak thina ni chuan bismuth hi ta hen an da ta ni chu chuan particle pakhat radiation release ta chu radiation release chu alpha particle tia chu alpha particle chu positively charged ani positively charged anau chin che donia positively charged pechuaka chuan heta hen lead plate kan mulea lead plate kan muhi engating hetian ti chang kan ti chuan fine beam kan nei theinan ngil taka akal theinan adar ho chen khathi chu lead hian alo block don ani ti chuan ti hian akala heta hian thin gold foil kan hua gold foil anga pan kha a omani chuan chu gold foil la chuan anwa sutirani gold ani na taka chuan gold atom kha awa sudon ti na ni chu ti chuan heta hian kan hunga hemi ngil hi alpha particle detector ani zinc sulfate ko tania ti khan alpha particle avakal tlang chuan spot awa siam don ani chuan khata a spot wa siam kha ti teang an detect kha heti hian adar noi mai ni alpha heta hian a then kha an su a then kha net lai in su sut lo lai po kha umta chuan a then chungil taka su te a then kha akal koi kha omani chuta an hu sang te chu alpha particle tamzok kha
deflection om mi lawin ta an kal tlang ani deflection om mi law khan tin an kal tlanga chuan a then ero kha chu deflection claim suffer khan an om ve thung ani chuan khang zinga khan za a pakhat ang vel kha angkal na nga ya 180 degree in an bounce let le ani chuan khata tak khan Thomson model nen khan ain an lo na kha aron thil fia don ta ni alpha particle tam tak ngatinge deflection om mang lawa an kal tlang the kan ti chuan gold atom heta gold atom om kha gold atom a khan thatakin kal tlang the na chan san nei ti na ni chuan Thomson khan chuan positively charged kha chu tian plum pudding ang khan don fo ang mai khan positively charged khat adar a khat veka tia chu ti ni chuan positively charged kha vek si chuan alpha particle positive ani box ya he ta kan huang khan ama kan huang khan positively charged ani box ya positive chu in repel turani chu wang chuan tam tak kha akal tlang ta si lawani deflection om mi law khan an kal tlang si ani chu ti ni chuan positive kha deflect om mi lawa ang kal tlang thei chuan atom a hian positively charged kha mun khat la ya khoyemo la ya khan in concentrate om hlom de ubik ani don hi antitani ti chuan etila ya hian atoma khatia an kal tlang lai khan deflection suffer ho kha khan chuan atom a khan mun khat lai ya positive in sor khom bul mai dewa khan an kalanga ti chuan positive chu ein repel a deflection kha alo omani ti kha ati chiang ta chuan za apakhat kan tiang vel 180 degree deflection angaya let le ron trace let le ho kha hetia kala let le ang ho kha khang ho khan enge entir kan ti chuan alpha particle kha angaya apuk an let le chuan positive repulsion na sataka ti na nia chu chuan positive lom khom atoma positive omna lom khom zona ngil takin an kala repulsion na em awangin angaya apuk aron bounce le ni ti kha a entir ta ni alpha Rutherford alpha scattering atanga kan an hu chuata ka chu experiment atanga an hu chuata ka chu kha Thomson model asoi ang ni chia lo khan ni lo khan atom chu spherical shape thawani chuan spherical shape ania alaya positively charged kha ain concentrate a hlom khoma alai taka khan chuan a bulvela khan electron negatively charged kan ti khan a hual vel atita ni amai ro chu he Rutherford scattering experiment atang hian Rutherford model po hi tle min la form kim lowa form kim lok na kha ala nei ani achan chu electron te tia an calculate chuan charge chevel hian energy loss thin an tia chuan energy loss si chuan electron khatia a calculate charge khan energy loss til langa nucleus kan ti kha atom chunga central core positively charged om hlom khom na khan a heap til langa electron chu negatively charged ani sia a heap til langa energy loss til chuan ki na chuan nucleus a khan electron kha alut mai don lo mi ti zona kha lo om ta chu thila chu Rutherford experiment khan I explain thei talawani chuan heta hian distance of closest approach om ta chu na china kan sei 180 deflection ho kha kan zir chiang de don ani heta alema kan huang hian alpha particle kha ta hian lo om ta se mass m nei ta se ti chuan velocity initial velocity anaya hetian aron thlok phei chun velocity nei dona velocity nei chuan energy po nei don ani chuan heta hian atom central core kha kan huwa positively charged ania chu positively charged a chuan ti hian aron thlok pheya positive chu ain repel sia ain repel awangin an bounce le ta ni an vasi chat phalawani atak taka chuan an si avasi chat theilo awang khan hetilai hian kan huwa he avat mai theilai ber distance of closest approach kan ti chu alo ni ta ni he it is represented by r0 r0 tin represent thin ani chu ti chuan kita at thlen nai lai bera a distance ki
khi a formula kha kan endon ani chuan hei kan huang hian electron alpha particle kan ti kha mass m nei kha kinetic energy anei kan tia chu a kinetic energy chu kinetic energy formula chu kan chacheunga half mass into velocity square ani velocity v nei khan kalta hian thlok pheita a chuan he kinetic energy nei hian ava thlok phei charchara atopa avading de taron bounce le ani atopa avadin de chuan kinetic energy chu kan treat angin energy possessed by an object due to its motion ani kha chu wang chuan motion kha nei to don lawani ava chol del khan chuan a chol ta ka chuan motion nei tak si lawa chuan potential energy a in convert don tinani chu potential energy a aron in let don tinani chuan heta a potential energy tu chu 1 by 4 pi epsilon naught 2e into ze divided by r naught hei engwangin nge hei ani tak du kan ti chuan potential energy hetia avato che hian charge pahni anni hei kan hriat angin charge electron charge ania alpha particle chu positively charged ania chuan gold atom kha central core kha positively charged kan ti boka positive charge le charge anni chuan chapter masalama kan zir towa electric charge chungchanga charge pahni an interaction potential oma chu potential due to a point charge kan hria electric potential electrostatic potential kan zir towa electrostatic potential heta a potential nei tu chu potential energy ava nei tu chu electrostatic potential kha lo ni don ni chu electrostatic potential formula chu v is equal to 1 by 4 pi epsilon naught charge 1 charge 2 divided by their distance ani kha chu wang chon hei tlai ava thlen lai takhian an in car distance chu r0 nia chu wang chon 1 by electrostatic potential formula kan hmanga 1 by 4 pi epsilon naught charge 1 2e mo chuan into hemi charge ve hi ze divided by their distance and distance chu r0 kan ti khani chuan soita kan khan heng potential energy kinetic energy nei chaktak aron thok kha kinetic energy sang tak nei kha aron din ta ka chuan potential energy in convert inani chumiam je chu kinetic energy le potential energy kinetic energy ka potential energy aron convert ha they are equal kan ti theyang ti chuan kinetic energy kha potential energy nen hian anin anlowin equal ta ni ti chuan heta r0 hi le lama kan transfer a abak zong hi hetlama kan transfer chuan he equation hi kan hudon ani 1 upon 4 pi epsilon naught 2ze square divided by half mu square ta kan huangin e le hi square a lokala z hi name of an atom ani atom ming atana ti mai khani ti chuan soita kan khan Rutherford alpha scattering hi hian du ang khan atom ni phung dik tak kha ala soifia lo dewa chuwang chuan ti khan zirchian na om zela a hnu le a khan Bohr's atom model kha lo piang chok ta ni Bohr's experiment ta khan chuan hydrogen Rutherford atom nen khan in ang deuh thua ka amaro chu electron ni phung vel kha akal chevela kha aron shilfia chiang ve thungani Rutherford ang khan Bohr's atom model a chuan element da khan atom oma chu atom chuan central core ania chu central core a chuan positively charged kha in concentrate ani in hlom khom ani chuan chu positively charged chu electron in akal hualani negatively charged electron kan ti ho khan akal huala orbit circular orbit in ani chu abial in akal hualani chuan chuta akal hual chuan hei heta kan huang hian electron khan atom a chuan central core positively charged alaya khoma chuan electron in ti hian akal huala abak abulvel hi chu space mai ani chuan na china Rutherford experiment da po khan heng space a hian alpha particle kha tam tak khan kal tlanga chumi awang chuan deflection pon nei lo reng ani chuan amaro chu central core zone kal kha chu deflection le ta a hnai deuh kha chu eta deflection yang kalta se a hnaiami azon taka kalkha anon reflect beka chuan hetakal hi deflection na sa takan neya a aihla kal hi deflection tamlu tu lo nei khan ti hian an calculate vel thin ta ni chuan Rutherford experiment kha hi aron bel ani deuh ber chu Bohr's atom model hian chuan chu kan rin ver po lo ni ta ni Bohr's atom model
postulate chuan number 1 chuan electron can revolve around the nucleus only in those circular orbits. Circular orbit chawin ti hian electron te kha an kal kual ani chuan circular orbita hetia abiala an kal chuan an vir kual chuan electron khan angular momentum anei do ni kan share class 11 a kan zir to circular motion a object a kal shim chuan momentum an nei china an momentum chu angular momentum ani chu tiang che chuan electron khatia a vir kual mel chuan momentum anei nga chu a momentum chu minga angular momentum circular motion ani wangin chuan chu angular momentum chuan h upon 2 pi angular momentum formula chu mvr ania chuan he electron ina atom nucleus akal hual chuan angular momentum anei tur chu Bohr's postulate atangin h upon 2 pi multiplied by n hi integral multiple of integral number ani chuan enge n hian n tu kan ti chuan n hi chu orbit zat kha ni mai orbit kan ti chuan akal kual na zat kha n tu nan hydrogen chuan element kan n chuan hydrogen chu periodic table a chuan ama sabera oma chuwang chuan electron po pakhat nei tina ni chuan hydrogen do ta helium a chuan electron kha pahni om tina electron pahni khan kalvel chuan a dot lea lithium te khan om chawa chuan orbit ma sabera electron pahni chen om thei ti kan ria a chuan electron second orbit pahni na chuan electron pahni ai tam khan om le ta chuan chu electron ho chu an virtual na orbit kha kha hian n hian represent ani h hi Planck's constant ani h upon 2 pi chuan khi angular momentum nei khian an virtual thina ni ati ani Bohr's atom model a chuan adot le a chuan electron te khian khitia an virtual khian an orbit khi an son chuan orbit hi an thak wal chuan radiation kha an emit ani energy in the form of radiation ani so energy an pechuak ka chu energy chu radiation angin an ron pechuak thin ani chuan chu an pek chu dan chu chi sang in om thenga when electron jumps from higher to lower energy state kan ti chu higher orbit zau zo ka changa azim zo ka kan ti mai ang bizo tong chuan higher energy state atangin lower energy state an zuan khak khan an in son khan an jump khan radiation an ron emit don ani chuan chu tiang che chuan lower energy state atangin higher energy state an om ve thung chuan energy an consume ve thung don ani energy kha an mamo bel ve thung ani lower energy state atanga higher energy state kalson tu chuan kha radiation and emit kha a formula chu hei h mu hei radiation and emit zata kha ni heta tang hian kan he formula bang hian kan zong thei ani energy ei hi energy initial state energy ania ef hi final energy state ani Bohr's atom model a hian atang hian velocity of electron kha kan n sin don ani hita alema kan buang khian alaya positively charged positively charged kha engem hing kan ti kha na chin khan kan soi to positively charged khi proton ani proton khi electron kin ti khian akal huala ani na ta ka chon heta hian proton om kan tia chu mai pi lama nucleus ani nucleus khi electron ina kal hual tin kan soi to nucleus hi electron ina kal huala hetia akal hual vel na hian charge pani kan soyang khan proton le electron anoma charge pani nia charge pani interact chuan chapter ma sabera kan zir to Coulomb's law kan zir to electrostatic khan Coulomb's law enenge soi kan ti chuan Coulomb's law chuan charge pani anom dun chuan anin kara attractive force mo repulsive force oma
chu repulsive force mo attractive force chu a value chu F is equal to 1 by 4 pi epsilon naught charge 1 charge 2 q1 q2 divided by their distance square r square ti khan e kan zir to a chuan chu ti ni chuan eta hian kan hmuang hian proton le electron anoma negatively charged le positively charged anom tun chuan anin car force chu coulombs law atangin 1 by 4 pi epsilon naught charge 1 e charge 2 e divided by their distance square and distance square key equation ki kan nei ani ti chuan hetia an a virtual khian up orbit ngai a reng khian a vir the ani chu chuan enge anti kan ti chuan example han soita ila shuin thil enge mo hian tron ta hei poi entaila tron ta ila tin vai vir ta ila nasate win vai pon ila ti hian a virtual charang ti chuan chep chat ta thutila kan che charwal chi khana thok chuk don ani chuan engwangin nge khatia a virtual char chan a virtual char chan chu shuin kan po be thlat wang ani shuina a po be thlat wang ani chuan shuya khan shui khan chung zong in engtik lai kona pot char ti na ni chu wang chuan kha a virtual na ngai khan a vir reng thei ta ni chu ti ni chuan chu a po be char na force chu class 11 90 to a minga centripetal force ti ani chuan chu centripetal force formula chu Fc is equal to mv square divided by r ania class 11 90 to a ti chuan ki electron hi apo beta na force akha coulombs force lo oma centripetal force lo omboka chu coulombs force chuan centripetal force role kharon play ti na ni chu miom je chu coulombs force akha centripetal force nen a in tu kani ti na ni chu ti ni ta ka chuan he coulombs force le centripetal force hi anin equal tin kan soi theyang ti chuan ki equation 1 le 2 tangin he equation hi lo piang thar ti na ni chu chuan he ta tang hian r hi le lama transfer phei ta ila le lama kan transfer phei chun achunga kalanga chuan ain cut don ani hetlai r le hetlai r square hi chuan a value lo chuak tur ta chu 1 by 4 pi epsilon naught e square by r ki lo chuak don ani ti chuan heta electron khian hetia a virtual khian Bohr's theory a khan Bohr's postulate a khan electron hi akal kwal chuan angular momentum aneya chu angular momentum chuan nh/2 pi tu kani atia Bohr's postulate atangin he expression hi kan nei ani ti chuan heta v value hi v hi hetlaman kan danga abak jong hi le lama kan transfer v is equal to nh by heta m le r hi hnoya rong kal mai ani ti chuan ki value ki equation number 3 a kian kan da lu don ani equation number 3 a hetilaya v square a hian hetlai v value hi kan han substitute don ani chutia kan substitute chuan ta kan huang kian m v square a hetlai v a hian hi kan da lu ta nh by 2 pi mr ti chun square ani wangin heta hian square kan huwa is equal to 1 by 4 pi epsilon naught e square by r he equation hi kan nei le don ani chuan heta tang hian r value hi kan la le don ani r hi het lama kan transfer anga abak jong hi le lama right hand side lama hang kan da phe ve kanga equation hi kan huang equation number 5 4 pi epsilon n square h square divided by 4 pi square m e square heng howi kan soifiat dia anga r hi hetilaya akal hualna atomic radius kan ti khine chuan 4 pi epsilon naught hi permittivity over free space kan ti khania n integer h hi Planck's constant ania m hi mass of an electron e charge of an electron ti khani ti chuan ki equation 4 heta kan equation 4 hi equation 4 hi r value heta r value a kan da lu don ani equation 4 kan huwa v value ki chuan heta hian hetlai r value equation 5 r value hi equation 4 a hen kan han substitute don ani chuti ni chuan hetlai r te
aya hian heng zong hi kan va substitute don tin ani v is equal to nh upon 2 pi m 1 by 4 pi epsilon naught 4 pi square m e square divided by n square h square hi kan lo mu don ani chuan key equation ki lo chuak thei don ta ni v is equal to 1 by 4 pi epsilon naught 2 pi e square upon nh engting e local kan ti chuan hey heti lai 2 pi le heti lai 2 pi hian lai 2 pi le eta 4 pi square ami pakhat pi hi katanga hi 2 heti lai m hi hey nen hian ang cancel don ti na ni chu chuan equation hi alo chuak don ani khi he v is equal to 1 by 4 pi epsilon 2 pi e square divided by nh mang hian ki electron velocity ki kan zong thei don ani chuan velocity of an electron revolving around the nucleus chu a value chu kan mu thei ta ani ti chuan energy ki electron kha akal kual khan heta akal kual hian energy nei dona akal miu wangin achet miu wangin energy nei dona chu energy value chu kan en le don ani chuan motion awanga achet son awanga energy ka kinetic energy nia kinetic energy formula chu 1 by 4 pi epsilon 1 by 2 mv square ani ti kan thria ti chuan Bohr's postulate tang khan electron hetia akal hual hian achet vel miu awangin energy nei dona chu energy chu kinetic energy nia chu energy kha kan zir chiang don ani electron ina kinetic energy nei tur chu kinetic energy formula changin half mv square ani chuan heta equation number 3 hian kanen chun mv square is equal to 1 by 4 pi epsilon naught e square by r hian kha kinetic energy half mv square value kha kan da lu don ani half mv square kinetic energy is equal to half mv square kan ne ya khian mv square heta Bohr's formula tanga kan hu chu kha kan da don ni mv square aya hian kha value kha kan da nga 1 by 2 heta 1 by 2 hetlai 2 hi alo la kalani ti khi expression khi kan ne yanga ti chuan khi energy khi kinetic energy kan ti khania tuna ve thung kha electron khatia akal kuala wang khan potential energy ne yanga kan tia an china kan soi to kha potential energy kha enge ani kan ti chuan coulomb's law atangin potential energy 1 by 4 pi epsilon naught charge 1 charge 2 divided by distance kan ti khania 1 by 4 pi epsilon naught plus e minus e divided by r chu minus 1 by 4 pi epsilon naught e square by r hi kan lo nei ta ani chuan chu ti ni chuan electron khan khatia avir vela a total energy zong kha kan lo zong don ta ni total energy formula chu potential energy le kinetic energy bel khom khani maya chu ti ni chuan hei kinetic energy an iza tur kan threto potential energy an iza tur po heti hi nia chu ti ni chuan a total energy lo zong don ta la total energy chu kinetic energy le potential energy bel khom ania kan han bel khom don ni tiang heta kan huang hen kinetic energy value ta hen kan da lu ta 1 by 4 pi epsilon naught e square by 2r le a potential energy minus 1 by 4 pi epsilon naught e square by r hei kan bel ta ni chuan hetia kan bel hian equation thar alo piang ta chu equation 2 total energy E is equal to 1 by 4 pi epsilon naught e square by 2r hei kan lo nei don ta ani chuan he energy hi key energy value ki equation masa r value he ta kan en let lo kanga hetilaya r value hian r value hi heta equation 5 r value hi hetilai r value hian kan r I hian kan va substitute don ni equation 5 ka kan va da lu don ani equation 5 kan va da lu chuan he equation hi kan hu don ani E is equal to minus 1 by 4 pi epsilon naught square 2 pi square m e to the power 4 divided by n square h square na china kan soita kan khan m mass of an electron e charge of an electron n integer
hei n hi chu a orbit za ta kha ni ti chuan h Planck's constant kan ti kha chuan hei hi thong Bohr's atom model a kan mu a electron hetia calculina energy an zat tu ra kha lo ni ta ni ti chuan kha energy sang kha ti hian kan soidon ani electron khan nucleus a calculna orbit kha ti hian orbit 1 first orbit second orbit third orbit fourth orbit fifth sixth ti khan up to n number ani dona khamia khan orbit sang akhan ti khan a calcul dana zir khan a orbit kha energy state tin kan soyang hei hi first energy state second energy state third energy state ti khan kan soidon ani chuan na china kan soyang khan higher energy state atangin lower energy state aron chuan aron electron kha aron jump chuan radiation emit thin ani second orbit atangin first orbit mo third orbit atangin first fourth atangin first fifth atangin first khatiang khan aron jump khan radiation sang kha emit dona chung radiation sang chu adot le hian kan explain dona ni series sang in chena heta kan huang hian Balmer series te element series te Paschen series bracket series Pfund series kan ti ang chi kha oma chu kan explain don ni